Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te Pathianin ni ruk chhunga a siam zawh khan a tukah Pathian khan a mi siam, a bikin Evi leh Adama te nen khan inkawm hlimna hun leh inkawm khawmna hun a siam a, kha kha tunlai tawngkam chuan chawlhni kan tih kha a lo ni ta mai ta a ni. Pathianin a Evi leh Adama te Chawlhni a siam sak khan eng atan nge a siam kan tih chuan amah Pathian nena inkawm hlimna hun leh amah Pathian nena hlim taka hun an hman hona hun tur kha a ni ta a ni. Nimahsela, vawinia hian Kohhran hrang hrang ten chawlhni kan ngaihdan leh chawlhni kan hrilhfiah dan hi Bible-a a origin, Pathianina a tira a siam dan nen khan thil tam tak hi a danglam ta em em mai a ni. Chawlhni tih kan rilrua a rawn lan rualin Mizorama Kristiante hian chawlhni ka bawhchhia em, ka bawhchhe lo em tih hi kan rilrua a rawn lang lian ber thin a ni. Nimahsela chawlhni bawhchhiat leh bawhchhiat loh piah lamah hian a aia pawimawh zawk inphum a awm a ni. Vawikhat chu chhungkaw pakhat hi chhungkaw worship an nei a, tichuan chhungkaw worship an neih zawh chuan an pa kha a tawp nan a tawngtai a. A tawngtai lai tak chuanin pakhat zawk kha a lo meng nge a hriat chiah tawh lo a, an han tawngtai zo chiah kha an teh ber chuan e kan tawngtai lai khan ka u a meng a ti a, a pa chuan Bawihte a nih leh engtin nge i u a meng tih chu i hriat a ti a, an nui ta vek mai a ni. Chutiang chiah chu vawinia Kristian tena chawlhni kan hman dan leh chawlhni kan hmana kan rilru put hmang chu ni ta a ni. Mahni in ka hmang tha em? Pathian ka hmu em? tih inzawh ai chuan, Chawlhni ka bawhchhia em? Ka thianten an bawhchhia em? Ka kohhran member puiten an bawhchhia em? tih hi kan rilruah a lang lian ber thin a ni. Chawlhni bawhchhiat tur emaw, chawlhni ngaihnep tur lam emaw khalai khan ka la sawi miah lo a. A pawimawh lai zawka chu chawlhni a lo nih hian chawlhni ti chawlhni tu Pathian nen hun kan hmang ho em? Kan inhmu em tih lai hi a pawimawh ber lai zawk chu ni. Chutah chuan i chawlhni hman dan kha han ngaihtuah ta la. Chawlhni i hman reng reng hian biakinah i han kal hian mawi takin i inchei a, i thawmhnaw tha ber ber i ha chhuak a. Mahse kha i thawmhnaw tha ber ber i hak chhuah piah lamah khan enge i rilruah lang thin? Biakinah hian Pathian hmuh tumin nge i kal a? Han zai ve satliah tur ringawtin nge i kal a nge ni a, midangte nena inkawm hlim turin a enga pawh kha lo ni ta sela a sual tampui lo maithei. Amaherawh chu chawlhnina a tum ber Isua Krista leh kan Pathian nena hun hman ho kha i nei lo a nih chuan chawlhni awmzia leh chawlhnina a tum kha i fail der tihna a lo ni dawn a ni. Vawikhat chu puithiam pahnih hi biakzina pilgrim hian an kal a. Sakhaw hmun thianghlim an tlawh dawn a, tah chuan an sakhaw tih danah chuan kalkawnga an kal lai khan hmeichhia reng reng an tawk tur a ni lo a ni. Nimahsela thui tak an kal hnu khan lui hi an hmu a, tichuan lui chu an kal kan dawn a, lui an kal kan dawn lai chuanin kha luiah khan nu pakhat hi a lo tla palh hlauh mai a, puithiam pakhat zawk chuanin hmeichhia tawk miah lo tur an nih vang khan a zuk chhar duh lo, mahse pakhat zawk chu A inphelh sawk sawk a, tichuan luiah chuan a zuang thla a, kha hmeichhia tui a tla mek kha a zuk chhan chhuak ta a. Tichuan vaukam hmun hi mah an dah a, an thian dun chuan puithiam pahnih chu an sakhaw pilgrim na an sakhaw biakzina lam chuan an kal leh ta a. Thui tak an kal hnu chuan hmeichhia chhar duh lo tu zawk puithiam khan a thianpa hnenah chuan, Thianpa, nichin khan hmeichhia kha i tawk ta mai si a, i thianghlim lo ta tihna a ni mai lo mi? a ti a. Tah chuan Hmeichhia chhartu zawk puithiam chuan, Thianpa kei chuan hmeichhia ka khawi ni tih kha ka theihnghilh daih tawh a, mahse nang chuan i lo la hre reng a, i rilruah khan thil dik lo chu a lo awm zawk a ni lo maw? a ti ta a ni ti a ni. Awle khatiang chiah khan he khawvelah hian chawlhni kan hman tum hian midangten an bawhchhiat leh bawhchhiat lo te kan rilrua kan dah len lutuk chuan chawlhnina a tum ber Pathian kha kan hmu thei dawn lo a ni. A tul a nih chuan strict takin chawlhni te hi ser ila, amaherawh chu midangten an bawhchhiat leh bawhchhiat loh ringawt rilruah kan dah a nih loh pawn keimah ngei pawn ka bawhchhiat leh bawhchhiat loh ringawt lam ka dah chuan chawlhni hi lawmawm ka ti thei ngai dawn lo a ni. Chawlhni lawmawm ti tur chuan chawlhni ti chawlhni tu kan tih tawh kha kan Isua Krista nen hun kan hmang dun em, hun kan hmang ho em tih hi zawhna kan inzawh hmasak ber tur chu a ni. Awle. Kohhran hrang hrangah kan lawi a, kan chawlhni hman te pawh a inang lo thin tiraw? Nimahsela eng kohhranah pawh lawi ila, chawlhni lawmawm titu nge kan ni a, Farisai te ang maia chawlhni bawhchhiat hlau reng reng bawhchhe reng tho si. Mahni bawhchhiatna ngaihtuah duh miah lo a, midangten an bawhchhiatna lai ringawt ngaihtuah thin kha kan ni zawk tih hi a inzawt fiah thin ila a tha in ka ring. He khawvelah hian midangte nun leh midangte teh reng reng thin a hring nun hmang thin hi an awm a, hetiang mite hian nun nuam an hmang thei lo ni. Chutiang ai chuan a tul a ka strict dawn a nih chuan ka nunah hian strict ila, chutih rual chuan midangte va judge a, midangte va teh reng tu hi ni lo ang u. A nih chuan khawvel a nuam thei lo a ni. Chutiang bawk chuan kan Pathian pawh hianin midangte va teh reng turin min ti lo a, nimahsela keimahni nun kha keimahni leh keimahni kan inteh erawh hi chu kan Pathian hian a phal mai ni loin mahni leh mahni infiah fo turin min ti a ni. A pawi ta ber zawk chu Mizoram Kristian te hian mahni nun uluk si lovin midangte nunah kan Kristian nun hi uluk kan tum thin a, chu chuan insawiselna leh in ei loh tawnna a rawn thlen a, tin, thlarau bo leh thlarau chak lo zawk ten Krista hmel an hmuh theih loh phah thin a ni. Chuvang chuan chawlhni i hman hian ka thenawm pain a bawhchhia em? Ka thenawm nuin a bawhchhia em? Keimah hian ka bawhchhia em? Tih lam ai chuan vawiin chawlhniah hian Krista hmel ka hmu dawn em? Isua Krista nen kan intawng dawn em? Isua Krista chawimawiin hun ka hmang dawn em tih kha ngaihtuah zawk la, chawlhni malsawmna chu i nunah a lo thleng thei dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.